man lai hian Israel le Palestine te hi an hin dawa Palestine te chuan Indo thiam le palian lutuk Goliatha hi an neya Goliatha hi a palianin pachak tak ani ni tin mai hian kein soi pui tu lo ti ro tu me min chau ti in aw vak vak thina ma se tu man an ngam lo mi pano pang beram vem tu Davida hi oma Indo na muna a ute cho e tu hi aron ta thina ni khat chu palian Goliatha aw thom chu asita a tu man an tingam lo ti po chu a mu thiam hala Davida chuan Goliatha khi ke man ka beyang pathianin min tran pui don na lom atita a nei so la chuan Davida chu Indo thum ho te a hak tir ta a ma se Davida tan a riklom lutuk awangin Davida chuan a du lawa a virvam chu la in bi kambula lung bial thadeu te chu a thar khom te zoka pathianin min tran pui don na lom ti in pathian rin chanin palian Goliatha chu a be don ta ani Davida le Goliatha chu anin hachon ta Goliatha chuan naupang ti in Davida chu alo ni so vela Davida chuan pathian hingin kalo kalani ka be che anga ka chak ne yang atilet ve ta a lungdel thaleu chu gervama da in an vai kwal ta a the pato tin avom chuak ta lung chuan palian Goliatha chaldara tak haba fu in palian Goliatha chu atlo in athita ani Israel fate chu an lom ema Davida chu an mi chuan borber alo nita ani Davida hian pathian alin awangin a huai sen bok ani pathian rin hi chak ne le huai sen na ani a pathian nen chuan eng kim a thei